Angil in lar Indopui pakhat na wanglai taka Battle of Mons an tih mai hmuna German sipai in British sipai te a let thum vel zeta an tam hne chunga an tawlh let duai mai kha thilmak tak ani. London Evening News in a tarlan dan chuan British Expeditionary Force chu German sipai an nor betlat maya. British sipai te chi ai taka an omlain angil aron in lar tatlat mai ani. Angil te chu German le British sipai te in kara chuan an ron tla jepta a. German ho chuan makti in omzenei lek lovin an tol let phata ni in an soi. Rampani sipai te in bei na mun hi French ram chunga ania. Kumsang khajakwa song pali August thla kha ani. He thil thleng hi September thla a London Evening News a aron tarlan lai po hian British sipai te po French rama hian an la om nge. Evening News in atarlan mai baka kumsang hajakwa song panga khan Bristol khopuya Clifton hmuna puithiam fanu chuan he thu hi British sipai officer pakhat nen atanga checham mewa adon thu chanchin bua aron tar lang ve bok. Sipai officer soidan chuan Battle of Mons a chuan an chana chaw hle a. Tol kir lo thei lo an ni awangin an tol seta. German sipai sakor chungchuang rualin an ron nor hum boka. An sipai te tan mun tura an lo mel rukla. German sipai ten an lo makhal zel boka. Nungdama chu anin beisei lo hle ani. Ma se thil maktak alo thleng ta. German sipai sakor chungchuang lo tlan hum tenen anin kara chuan angil rual hi an ron tla zepa. German sakor te chuan an hlau ema wangin mumal po nei lovin arem lam hoin an lim kual ta vak mai ani. He thil hi British sipai pastor pakhat Reverend C.M. Savage chuan British Brigadier General le anhuaya officer nen atangin a hreve bok. He tianga angil rual ron in lar hun chung hi minute som ni vel ani a. German sipai point British sipai an nor be tlat to mumal nei lova phili to chu anin kara sipai rual tam lutuk an lo lan thut awanga an bo zi ngam lo thu an sei ve tho bok. British sipai te ro chuan sipai pakhat ma an lo lan bel lo thu le an hmu lo thu an sei ve thung. Anin kara chuan British sipai ten angil rual an hmu a. German sipai ten sipai rual tam tak an hmu ve thung ani ber chu. Thilmak ve taka ro chu Battle of Mons muna thil thleng hi a hlim chhawna. Sipai officer te hian an ti bakin an sei du lova. Mita hmu angin tu man an sei thadu lo. Sipai thachakna manga bei an ni lawa wangin an promotion chungchang harsatna an to pha an hlau ni in an sei. Ma se Battle of Mons atanga sipai lo kir te chuan an thil ton mak tak chu an sei huai loi si ani. Mons muna hian thil mak thleng a om ngei ti alan na chu British sipai mai ni lo German sipai te point an hmu ve tlathi ani. Eng po ni se he muna angil sipai rual tam tak ron in la ringot mai hi British sipai te tan mal som na mak tak ni in an him pha chu ani phot mai. Thla in sipai nun na chan him. Indopui pakhat na hun lai tho khan British sipai officer William Speke le a ho ta chu tren cha an tom thap maya. An mazona melma an ron chet lo te malak dan tu sang ruam man na te nein anin ral ring hle. Hemizan hian thla a na wangin malam po thui tak alang theya. Boruak re rui mai hnuaya malam an thlir reng lai chuan an hma loka chuan mihring hlim thla ruang am var vek si chu chiang in aron lang hlol maya. Thlasang ni nge ya an hriata wangin makan ti hle a. Chu hlim thla chuan sipai ho chu zaizirin aron beta a. An mazona hnim buk zawang rang tak om chu kokwalin tifai ru ti ni om takin zaizirin a hrila. An en reng lain boruak a tham ral le ta ani. Atuwa khovar vele officer William chuan a ho te chu an tens malama hnim buk zawang reng tak chu film khur takin a chek tir ta a. Chu hnim buk hnuaya chuan kalkong hlui ang reng to tak alo oma. Ma se hnimin a bo tlata wang in bokwak lo chuan a kal thei lo.
chu kawng hluiah chuan ral thuam chi hrang hrang vom pua bom thlengin a lo awm teuh mai a darkar reilo te hnuah puak mai tura kam thlap te pawh a lo awm nghe nghe fim khur takin an senghawi ta hlawm a a hma zanah khan thlaiin rawn hrilh lo se chuan an chial puak nual anga bom kamsa te pawh a puak ngei dawn a an nunna in a tuar ngei ang mahse mak tak maiin thlaiin a rawn chan him ta hlohp zawk ani indopui pahnihna hun lai khan London khawpuia British Museum chu German ho in voi hnih an bom a bom hnunung zawk chu a hmasa zawk tlakna chi a tla le a mahse bom hi a puak lo ve ve hlo mihring puitling phone hmang thin te hian adam chhung hun kum hnih zet chu phone hman nan a hmang thin nin an chhut tunlai chuan hei ai hian a tam tawh ngei ang French film star Sarah Bernhardt chuan puanzai sin a chei mawi kuang hi a ngaina khawpa chu kuanga mu chung chuan thil a zir thin a in leng te pawh kuanga mu chungin a kawm thin bawk Costa Rica ramah khuan khawvel hmun danga nauban awm zawng zawng aia tam awmin an chhut ani kumsang hatzaruk somriat pasarih khan English politician Edmund Berry Godfrey chu London bula khaw pakhat Greenberry Hill a tha ani a thattu te hi Green Berry le Hill te an ni an tha na khua le a thattu te hming hi a in kung kai ve thlap ani mihring puitling hian adam chhung hun kum khat chu thil bo le thil dah na thei ngil zon nan kan hmang ni in an chhuta hei khot deuh phei chu hei ai na tam ma na chak ai pa hian in ti thei taka a bop pui a ti kau vu vu thin hian a thin rim wang ani lo chuan anu laka a in ti thei na chi khat ani US flek moi tak mai hi high school zirlai pakhatin an class project atana a siam ani a he mi tuma an exam ah hian a flek design hian grade B chi ala hmuzui nungcha te zinga hmalam hoi chunga hnung lama thil hmu thei chu sajupui le vaki chi an ni kumsang ni khan Paris airport a duty ten Colombia mi pakhat chu a kekor hak dana rin hlel an nei awangin an cheka chupa chuan a kekora saphai alo a nan tia mai inchibai hi a to bula chuan in lomna entirna nilovin an inchibai hian ral thuam hriam hrei an kenglo ti lan tirna ani engma ka kenglo kutruakin ka ome tina ani ber chu New Mexico State ah chuan kumsang hatzariat somkhaw pathum atang khan graduate ni theina zirna in an hong ve tana hemi kum hian graduate ni tum zirlai pakhat chi an neya chu zirlai chu graduate ani hma lokin ka lumani kumsang ni le som pakhat khan Oregona Portland tui khwa tui galon makta duai riat zet chu an pai kang veka an pai chan chu rol thar pakhat alo zun wang ani alphabet ah hian vowel A E I O U te hi an poimo te reng nen sap tonga number chhiarna ah hian uana tanga 999 in kara hian A alang mi lo ani